Min tawk hlek suh, nang nena inhnim hnaih hi ka duh lo va nia, min khawih tawh hlek suh, tiin ka vin hlak a. Mahse he pa hian ka rawngbâwl hi min tibuai reng bawk nen ka che tha thei lo. Ka kawngah rawn kuahin ka nghawngah chuan a hmui a rawn nawr tawk a rual a, ka awmsawn tur chu min chelh bet tlat bawk nen ka thei der lo. Engei hriat, min thlah rawh, min thlah nghal rawh, tiin ka tal nawk nawk a, mahsela ka tal chhuak thei der lo. He pa hian engvanga min tilui tlat nge a nih hi? Khati khan che rawh, chuan inhau reng lo hian awm ve teh ang, inhauh reng zawng a nuam lo, a tih chuan ka thaw ham ham a. A lamah inherin a kut chu ka dah sawn sak a, nangmah in alawm bul tan. Haw tur che min siam tui nih hi, kei chuan nang nena inhnim hnaih hi ka duh lo. Min hnaih tum buai lo mai rawh, chuan he in hi ka chhuahsan vat dawn tih hre bawk ang che, tiin ka rawngbâwl lai chu suanin ka kalsawn zui daih a. Min biak pawh a tum tawh bik lo, chu chuan min ti thaw huai mai. Pawn lamah chuan chhuakin ni rawn lang ṭan chu ka thlir dauh dauh va. Ka zu in lah khan ka lu chu a la ti hei deuh chhut in ka hria. Thutthlengah chuan thu thla in ka phone chu ka en kual mai mai a. Min be tu pawh an awm leh nuk tawh. Mahsela pasal nei chunga mipa dang lo biak kha ka tum lo. Inngaih loh viau mah ila hetiang lam hi chu ka duh lo tak thil a ni. Reife ka awm hnuah a rilṭam thu a rawn sawi takah chuan muangchangin inchhung lamah chuan ka zui lut a, chaw ei chu siam nghal zung zungin ani erawh chuan chaw ei dawhkanah a kiu nghatin min lo en reng leh tawh mai a, en duh miah lo chuan chaw chu khawrin ka bar nghal zung zung a ni. Ka treat dan che avangin i lawm lo tih ka hria, mahsela ka sawi ang khan inrem tak hian a awm thei a, thinrim reng zawng kan hriselna atan pawh a ṭha lo. A thu rawn sawi leh avang chuan ka nui hak a, Min be lo la kan inhau lo a ni mai, in thusawi kha ka hre vek tih i hriat kha, khati chung khan nang nena inngaih taka awm ka duh i ring em ni? A teuh lo lutuk mai. Kha nu bula i fa pai tur bakin min duh lo tih i sawi kha ka hre vek, tiin chaw chu ka bar zui tawn tawn a. Duh tawk rawh thu dik i hriat loh chuan khang kha sawi tawh hauh suh a rawn tih chuan ka nui leh ringawt a, chaw chu khamin ka kalsawn san zui daih bawk. Zan mut dawnah chuan kan la inhnial leh zui a, ka hmuiah rawn fawp nawk nawkin khumah chuan min nam mu hnawk a, rawn mu ve nghalin kuah ka duh lo tal kual vel chu min bawh bet hmakin a mit a chhing zui hmiah. Ka tal ve ngar ngar chung pawhin a inthlah dul duh lo bawk nen Ka chau chu ka mu ve ta hle hle a. Ka haw lutuk che, nanga fa hi ka pai hauh lovang, chu chu ka sawi sa anih chu. Ti sapin ka mit chu ka chhing zui a. Sual lam ringawt ngaihtuah lo khan muhil rawh, ka nupui ni a, ka fa chu i pai ngei tur a ni. Kei chuan fa neih ngei pawh ka tum. Tiin ka nghawngah chuan a rawn fawp zauh a. Kha nu kha i duh leh va nei la i fa chu pai ti rawh. Kei chuan i fa hi ka pai ngai dawn lo. Pai pawh ka duh hek lo. Ramhuai fa ka pai ai chuan tih tlak pawh ka duh zawk. Ka thusawi avang chuan a thinrim ta hle tih hriat takin min kuai her hnawkin ka hmaiah chuan a hmer chawt a. A kut lehlam chuan ka nghawngah a rek bawk nen ka tal nghal phat chu min melh run a. He i ka te tak te hi i chip loh chuan ka that duh tak tak mai ang che. Ka fa i pai lo va nih chuan maw i pa zawk chu ka that ang. A tih chuan ka meng kawk kawk a, Ka, ka hua che, ti chiavin ka hmui rawn fawh a tum chu ka thlechhawn thei hram a. Min thlah rual chuan a awm lohna lamah inherin amah hlat zet chuan ka mu a ni. Min rawn khawih tawh bik lo, a mutthilh hun chang ran chuan ka meng kar a. Zanlai a nih chuan tap faih faih chunga tho chhuakin room pawn lam chu ka pan a. Kawngka pui ka hawng tur chu thawm rawn awm avang chuan hawi letin Dennis-a chu ka hmu nghal zat a. Chu ve leh tlan chhuak thutin kawngpui lam chu ka pan a, kawngkana ka tlan tur chiah chu bike chak lutuk a rawn tlan avang chuan au thawtin ka mit ka hup a, ka taksa chu rawn che dawtin tu emaw awmah hian ka bei thlawp a ni. Bike pawh chu a tlan tlang daih bawk. Lungphu dawt dawt ri ka hriat chuan a hlauthawng hle tih ka hre thei. Chutah ka hawi chhuak chuan Dennis-a'n min lo melh chhuk run ka hmuh chuan ka ta leh phat a, Duh tawk rawh, thih i duh em ni? Kha thil hlauhawmzia kha i hria em? Ti hrawkin min thing nawk a. In lam pan chuan min hnuk phei dawr dawr bawk. Min thlah rawh a pawi ka ti lo ka hua che. Nangin min thah i duh a ni lawm ni? Engvangin nge min chhan leh si? Min thih tir ta che. Ka au khum tuar tuar lai chuan rawn hawi letin min fawp tawn tawn a. A chet dan reng reng chu a nain a thinrim hle tih a hriat. Ka mawngah chuan ṭham tawn tawnin min fawp duh thawh sauh va, ka dawh tawp ringawt. Thi turin ka duh lo che, chu chu i hre chiang em? I thih ka phal reng reng lo. Min tih hlauhthawn zia kha i hria em? ti hrawkin min melh run a, ka nui hak hak ringawt. Engvangin nge i duh loh? Min hua ni lawm ni? Engvangin nge ka thih chu i hlauh em em? I hlim zawk dawn lo vem ni a? Nge, min tih hrehawm i la kham lo? I nupui chu a rawn kir tawh dawn lo va, chuvang chuan i phuba lakna chu hlen la min that rawh zo lian sang. I hmangaih phuba chu la in min that ta che. A taksa ah chuan min kuah bet a, ka tawng tur chu a dang tlat bawk. A taksa khur der der chuan a hlauthawng ve tih a ti lang chiang viau bawk. Tinge min ngaihtuah em em anga ka hriat tlat le? Heng a lungphu rang zet te, a taksa khur te hian min ngaihtuah zia a ti lang chiang viau si. Khatiang thil ti tawh suh i hria em? Mahni nuna lak tum zawng khan che tawh suh baby. Ka. Ka. Tia a ngawi detin, That tur che in min ti suh ka thei ngai lovang tiin ka nghawngah chuan a rawn nawr zui tawk a. Engvangin nge? Engvang chuanin nge i thei loh? Ka pa pawh i that dawn a nih chuan keimah pawh hi min that ve rawh. Dennis, khawvela ka chhungkaw neih chhun i that dawn a nih chuan kei pawh min that ve ang che. Mal taka awm ka duh lo. Ka pa hi ka neih chhun a ni asin. Chuvang chuan a ni i tih nat dawn ai chuan keimah hi min that mai rawh. I duhna leh hmangaihna nei ngai dawn lo turin nupuiah min nei lui a. Hrehawmna min pek zawng zawng hi i duh tawk thei si lo. Tiin a awmah chuan hmai nawrin ka ṭah khum dar dar a. Ka mittui chu a luang zung zung a, ka tihpalh tap tawh suh le. Inngaih takin awm tum ang aw, ka sawi tawh kha inhauh ka peih lo, tiin min pawm kang nulh a, ka hnial tawh bik lo. Inhnit faih faih chung chuan a mi pawm ang ang chuan ka awm a. Khumah chuan min mut thlain duat zet hian ka lu ah chuan a chul a, a chet dan chu ka en kiau ringawt. Ka bulah chuan rawn mu thlain nghet zet chuan min kuah bet a, engmah sawi lo mah se a thawk danah chuan a la pangai bik hauh lo tih ka hre thei. Ka chalah chuan rawn fawpin ka hmui vel chu a chul zai zai a, ka en reng ringawt. Muhil rawh, chuan ka muthilh hlanin min kalsan tum tawh suh. I tel lo te chuan ka khua a har lutuk dawn asin. I sawi ang khan ka tan pawh ka neihchhun i ni tih hre reng rawh, a tih chuan ka thaw hak a. Aih! Min tih hreawm nuam i ti em kha, ka ring duh lo che. Dennis, ka duh che tih i hriat avang khan min bum i tum mai mai a nih kha, ka hua che, tiin ka mit chu ka chhing daih a. He nun hreawm lutuk atanga chhuah hi ka chak ber, chu erawh ka thei der si lo. Muhil rawh, ka sawi tawh kha, i mi duhna avanga hetianga awm ka ni lo. Keimah a danglamna awm avanga che ka ni mai zawk. Min ring dawn lo tih ka hria, mahsela nang haw tur che hian min nawr lui tawh suh. Nang lo ka nei tawh dawn lo tih hre bawk la. Nau anga ka en nei tur phei chuan ka rilru ka la se ngai lo hrim hrim tih hria ang che. Tiin a ke chuan min khanin ka mit chu a hup zui a. Ka thusawi hi a ngai pawimawh der si lo, Khawvel pasalah hian a ni ang em em hi an awm theih tawh pawh ka ring lo. Min tina chunga a laka feeling ka nei tlat reng hi ka inhaw ut ut thin. Ka mut rawn chhuak tan avang chuan inhnit faih faihin ka muhil ta daih a. Zinga ka harh chuan Dennis ka hmu hauh lo. Mahsela ka intihfai zawh hnua choka lam ka pheiin a lo che mawlh mawlh ka hmuh chuan ka mak ti lutuk chuan ka hauin ka en reng ringawt. A rawngbâwl hnehsawh lutuk chu a hmuhnawm letling zawk. Hla a ngaithla a, a changin a zawmpui bawk. Chutia ka lo en reng lai chuan rawn hawi thutin min hmuh rual chuan a nui suk a, Morning, i mutui bawk maw? Ka peih ṭep e, lo ṭhu rawh, vawiin chu kan leng chhuak dawn a nia, a tih chuan ka chhang lo nangin ka mak ti chuan ka melh ngawt ngawt a, a nungchang inthlak thut chuan min ṭhawng lo thei lo. A rawngbâwl a zawh rual chuan rawn chhawp nghal mawlh mawlhin min kai phei a, Chair a min thut tir pah chuan ka hmuiah chuan a rawn fawp leh te te phawt a, ka la tawng chuang lo. He mihring hi ka hrethiam ngai pawhin ka ring lo ve. A sawi ang tak takin min len kual pui a, khawpui chhung chu kan fang kual a ni ber mai. Kei pawh chu ka rilru hahna leh natna te chu dah tha in ka nui leh var var thin a. Restaurant changkang tak takah min chawlhpuiin thil tui tak tak te chu min eipui bawk a, min ngaihsak hle bawk. Chungte chuan min ti a deuh hui mai. A awm dan reng reng chu ka la hmuh ngai loh vek an ni. Tunah hi chuan mipa fel leh ngaihawm tak mizia a neiin a bula awm chu a nuam hle. Kei pawh chu ka nui ve leh hak thin a. Mi hmuh a min ngaihsak lutuk chuan a lehlam zawng chuan ka lawmna a siam thung. Hmeichhe thenkhatin an en vawng vawng thin lah ka hmur reng a. A ni lah in keimah bak min ngaihsak der lo. Ka ar bawp keih tan tan lai chuan rawn nui hakin ka lamah a rawn awm hnai a. Tissue chuan ka kam sir chu rawn hruin ka hmaiah chuan a piai zauh va. Tam deuhin ei rawh, i cher mah mah a, mi in chaw ka pe tha lo che maw an ti palh hlauh ange. Thau kung mah lah a pawi lo, tiin a nui var var a. Chu a nui hmel pawh chu ka tan thil thar a ni, a hmel tha zual tak zet bawk. Restaurant atanga kan chhuah chuan mi pakhat hian a lo au va, chu lam kan hawi chuan nupa hmeltha dun zet hi kan lam panin an rawn phei. An inkai rial bawk nen hmuh an nuam phian mai. Hei, U Ramdin, nang ni maw? Bawi, U ang maia ka en Ramdinpuia leh a nupui Lucy te an nih hi. Ka nupui Baby-i a tih chuan hmeichhe pahnih chu kan inchibai zui a. Mipa pahnihte pawh chu an inbe mawlh mawlh a, keini pawh U Lucy nen chuan inkawmin kan nui dun hak hak mai. A fel hle tih ka hre mai, ka ngainat zawng tak a ni bawk. Anni pawh an leng chhuak ve a nih hmel. Kan inthen hnu chuan keini pawh chu in lam pan chuan kan inkhalh haw a. U Ramdina te nupa kha an ngainat thu che leh nupui ka neih hmelthat thu min hrilh a, a rawn tih chuan ka nui sak a. An fel tak zet, nupa in hmangaih tak an nih dawn kha ka tih chuan a then ve sak a. Ni e, a tirah chuan an induh bik lo va, kha nupa hlim tak chu an nih si kha, tiin a ngawi zui daih a. Keini erawh engtikah mah an ni ang khan kan awm ka ring lo. Mite anga inngainat rukna ang kha kan inkarah a awm miau si lo va. Kei chuan ka duh a, mahse ani tan chuan phuba lakna mai ka ni si. Kawngpui sir vel bakah lirthei inngaia zawng rawn inphur te chu ka en a, an hlim hmel tak zet. Ka kuta Dennis-a'n a rawn vawn avang chuan ama lam chu hawiin ka inher a. Fa chu hrinsak chei la min then angem? Ka zawhna avang chuan min rawn en vat a. A teuh lo mai, then leh tur chein ka nei lo che. Ka neih dan che a fuh lo tih ka hria, mahse then che erawh ka tum hauh lo. A tih chuan ka ngawi rauh rauh a, a thusawi chu a ti mai mai lo tih ka hre chiang viau thung. In kan thlen chuan a thil min lei ho chu amah chuan a keng lut a, teddy bear lianpui min lei erawh keimahin ka pawm thung. Vawiin lam kan in ei puar bawk nen tlai chaw kan ei peih lo ve ve a nih hmel. Zanah chuan movie kan en dun a, vawiin chu amah ang lo takin min ngaihsakin ka duhzawng a hre hle leh nghal a, ka pa a zawt emaw ni dawn ni. A dar chu min nghen tirin kan chips ei chu amah chuan a keng bawk a, puitling pahnihin cartoon hmuhnawm ti takin kan en chu a ni sia le. Nuihte lam a ti za, engtikah emaw zin chhuah ve i duh em? A tih chuan ka lu ka thing nak nak a, ka chak lo, chu ai chuan ramhnuaiah ten nen riah chhuah mai mai ka chak. Hnam dang ho ang hian ruah sur cherh cherh se, sa vel nen hem hminin mu mai mai la ka chak, ka tih chuan a nui hak a. Rei ek tlang velah kan pahnihin kan la kem dawn a nia, a nuam viau ang chu, i hlauh dawn loh phawt chuan kan kal dawn a nia, a tih chuan ka phur nghal hle. A hma atanga ka lo chak tawh a ni nen, ka duh loh thu ka sawi lo hrim hrim. Zana rei takah chuan TV chu off in kan mu zui a. Zan dang ang lo takin insi rial hian kan mu dun a. Zan dangah kha chuan min kuah thin mah se, a mutthilh hnuah ka awm sawn zia nih kha. Zan in erawh vawiin lam kan boruak nen inhauhna tan hmasa tu zawk nih chu ka duh tawh bik lo va, a kuahna hnuaiah chuan nuam ti takin ka mu zui a ni. Bawiha, nupui dang i nei hi ka lawm lo hle a nia. Chutah kan fanu nunna la tute lehnghal. Tawng thawm avang chuan harh zawkin pawn lamah chuan ka tlan chhuak zui a, chutah nu upa lam tawh kum sawmnga chho tur awm velin min lo hmuh rual chuan, Tenawm nu, nang hian ka fanu hmun luah i tum a maw? tia min rawn khawih a tum chu an lo dang vat a, Room ah lo va lut rawh, Dennis-an a tih chuan ka duh bik lo. Ka pi, i fanu kha duh reng vanga that kan ni lo, tin keini pawh kan inhliam ve tho asin, ka tih chuan a thinrim zual sauh tih hriat takin a rawn au tuar tuar a. Zonunhlu, ka sawi chu i hria em? Room ah va lut rawh. Dennis-a bawkin a rawn tih leh chuan ka lo phu zawk a, a nupui duh tak nu nge nge chu a lo tan hle a nih hi. Room ah chuan tlan lutin bathroom ah chuan ka inkalh khum zui a, chu nu la au tuar tuar leh tual that tu a tih te, Dennis-a'n beng daih a tum ri zawng zawng te chuan ka beng a luahin ka inhup chawi chawi a, bathtub ah chuan inchiah in ka trap bawk. Ka beng a car horn ri tuar tuar te chu rawn tharin ka au vak vak a. A hreawm lutuk chu thih daih mai te ka duh. Ka taksa chu bathtub ah chuan hnim pilin ka khur hlak hlak a, tualthattu fanu tih ri chuan min ti khawng vek mai. Thawk harsa ti zet chuan ka thaw leh kawk thin a, bathroom kawngkhar rawn ri dawt dawt leh Dennis-a'n min au ri te chu an hla vuai vuai bawk. Ka khaw hmuh chu thim riai riaiin ka ri hriatna chu a tawp zui ta hmuk a. Ka harh leh chuan damdawi inah bawk ka lo awm leh ran a, ka kut hum tlattu an awm avang chuan ka en nghal vat. Dennis-a hmel ka hmuh rualin thinrim zetin ka kut chu laksawn tumin ka che a. Chu veleh a kun ngur chu rawn hawi chhuakin min en a, a tho chhuak nghal zawk mai. I lo harh tawh maw? Min ti hlauthawng lutuk, tiin ka chalah chuan a rawn nghat a. Chutih lai chuan ka pa a rawn lut ve bawk a. Bawihte, i tha em? Engvanga i nuna lak tum nge i nih a? Tiin ngaihtuah hmel zet hian min rawn en a, sawi mai ka duh ut ut. Ka che sual palh alawm pa, keimah nuna lak ka duh bik hleinem, ka tha ania aw haw tawh rawh, tiin Dennis a lo ngawi run lam chu ka en a. Ka kuta a la vawn reng avang chuan ka melh deuh hrak a, min la en duh miah lo zui. Ka pa pawh chuan zawhna dang min zawt tawh lovin a chhuak zui a, kan inkar hi hriattir kher ka tum lo. Inthen ang! Ka lam chu a rawn hawi rang hle a, ka thusawi chuan a chhawng hle pawh a niang, lawm loh hmel zet hian min en a. Kha thu kha sawi tawh suh ka tih kha, tiin ka bulah chuan a rawn thu thla a. Ka sawi ang, nangmahni avanga hrehawm tawrh reng ka peih lo. I nupui chhungte min rawng khumna te, min hmuhsitna zawng zawng te kha tawrh reng ai chuan thih pawh ka duh zawk, ka ti leh chu ka lamah a rawn awm hnai ruak a. Kha thu kha sawi tawh suh ka tih kha, ka phal lo, baby, ka duh che. A thusawi avang chuan mak ti zet chuan ka en a, tunah khan min duh thu a sawi a maw? He pa hian min duh tih a sawi chu ka hriat sual a nih loh hram ka beisei. Mahse ka ring mai tur a ni lo. A hmel chu ka en ran a, dawt sawi hmel erawh a pu hauh lo. Dawt a min bum i tum a nih kha. Dawt vek, min duh ngai hauh lo. Ka duh che tih i hriat avang leh thihna lam thu ka sawi vang mai mai a nih kha, tiin mittui nen ka en a. Chutah ka biang tawn tawnah chuan rawn vuanin hnai zetah chuan min en a, ka fiamthu lo. Ni e, a tirah kha chuan phuba mai niin duhna pawh awm lovin neih che kha ka tum alawm, mahse kei hian ka huat vang mai mai chein ka nei lo che. Ngaihtuah chiang rawh, engtin nge ka mi huat em em chu ka neih duh kher ang? Tih chhiat ka duh daih zawk ang chu. Mahse ka hmuh hmasak ber che khan ka duh tawh chein ka hria a ni. Nizana Jane-i chhungte thusawi kha chu engah mah ngaih loh tum rawh a tih chuan ka tal chhuak a, thu chhuak nghalin, Teuh lo lutuk, khatianga tawngkhumna kha ka tawn ka ring ngai lo va sin, ka thla vang i hauh ngam lo a nih kha. Khang ho khan min rawn ti leh pawh ni se, a hma ang bawkin i ṭan ang, a chhan chu keimah avangin i hmangaih chan alawm, ka lakah ṭhat chhuah der tawh suh, min ngaih pawimawh loh zia chu nizan khan i ti lang vek tawh, ka thei tawh lo Dennis, Ka nunna i la lo a nih pawhin min kal tir rawh, mipa dang laka ka kal phal rawh, tiin ka ngen ta tawp a. A lu a thing nawk nawk mai. Ai, khatiang kha a thleng tawh lovang, ka tiam a che. Baby, chance min pe rawh huatna ni lovin, ka khawharna hi nangmah ngeiin min tih reh sak ta che, ka hmuiah chuan a rawn fawp a. Ka mittui a luang ngiai ngiai ringawt. Engati nge hetiang hringnun teh hrep hi ka tawn bik le, ka nun hi ka kham takzet. Zonunhlu, I nuna mipa tha ber nih theihna hun min siam sak ta che. A thusawi leh avang chuan ka tap hlap hlap a. Ka mittui chu a hru nghal bawk. Khatiang khan awm tawh suh aw, i thih ve ka phal lo, min ti hlauthawng tawh suh, tiin a awmah chuan min kuah bet a. Ka ngawi kar a, ka insut faih faih ringawt. Haw tawh ang hmiang, Dennis chuan min kaiin kan awmna cabin chu chhuahsanin damdawi in pawn lam chu kan pan dat dat a. A thianpa te damdawi inah kha chuan kan awm tawh lo a nih hmel. Kha nurse nu te khan a hauh leh a hlau nge mawni dawn ni? Ngawi reng chuan ka zui ve zel a, ka kut nghet zeta a humna chuan min thlah mai dawn lo a ni tih a ti chiang viau mai. Bill chu pe leh te tein pawnah chuan min chhuahpui a, I thil sawi, ramhnuai kem kha i la duh em? Ka lam rawn hawi chunga a rawn tih chuan rang zetin ka lo bu a, a nui nghal suk chu a hmeltha leh hle tawh mai. Aw le, vawiinah kan hahchawl ang a, naktukah kan kal dawn a nia aw. Kan ken tur te pawh lei sa a ngai ang, khua luh mai mai ka peih dawn si lo va. Kan pahnih chiah awm reng ka duh, a tih chuan ka zak chu ka sen tan tan a. Car kawngkhar chu hawngin min thut luh tir a, kan bul vela mipui zi nuaih nuaih nen chuan khawchhia nen a ninawm lam a ni. Ruah a sur pawh hian veivak hi chu kan tlem phah lo chu a nih hi. Dennis chuan min tlan chhuah pui vat a, ka laka a tha lutuk chu mak ka ti fo mai. Bazar ah peng kawiin kan kemna ei tur bakah mamawh ho chu kan lam khawm pah a, ni thum vel cham a tih avang chuan ka hnial em em bik lo. Hnathawh i ngai lovem ni? ka tih chuan a rawn nui sak a, Hnathawk ka ruai alawm, ka tel lo pawhin an buaipui thei, tiin car hnungah chuan kan thil lei chu a dah lut mawlh mawlh a, ka chet ve a rem ti lo bawk nen ngawi rengin a che vel chu ka en reng ringawt a. Damdawi in kan chhuahsan chiah bawk nen min ngaihtuah ve te pawh a niang. A nupui chhungte lam kha an rawn la lang leh ta miah lo va, an inbiak awm lah ka hre lo. Nge ni, ka hriat loh laiin an inbia nge ni? In kan thleng a, amah chuan kan thil lei chu thiar lut zung zungin kei erawh room lama hahchawl tur chuan min ti a. Ka ril a ṭam bawk nen lut mai lovin Fridge a ei tur chu ka zawng rak rak a, Kha, hei hi ei rawh, ti a KFC min rawn pek avang chuan ka en haw a. Engtik laiin nge a lo lei hman ni? Lawmthu hrilh chuan room ah ka lut zui a. Khumah chuan thuin ka ei tur chu hawngin ka ei nghal mawlh mawlh a, a va han tui tak. Rei vak lo hnuah ani pawh rawn lutin ka bulah a rawn thu a, ka thil ei lai chu a rawn ban ve nghal zat mai. Awmpui lak ka tum a, nangmah i chet ngai lovin Kan haw ve atangin a rawn thawk tawh ang, a tih chuan ka bu nghat tawp a, thil lo sawi belh ve vak vak kha a tul lem lo. Amah in a duh a nih chuan a thu chu lo hnial kha ka tum lo. Ka hahdam deuh dawn tihna ni mai a. Hna lah ka thawh a phal der si lo va, ka kut chu rawn hum chatin ka darah chuan a lu chu a rawn nghat a, ka lo phu zawk mai. Ka tha lah chu a khur dar dar leh nghal. Eng emaw hian min ti zamin ka che tha ngam der lo. Ka thil ken lai chu thu khawng awt chung chuan ka ei zum a. Inthlah dul rawh, ka chau viau a nia. Mi i ti hlauthawng ngun lutuk a, tunlai chu ka mu tha thei lo, tiin a nui hak hak a. Ka la chhang chuang lo, a awmdan engkim hian mak min tih tir a, tawng tur min ti hre lo. Min ti ngawi deuh deuh mai, min hlau em ni? a rawn ti ta reng a. Ka lu ka thing nghal nawk nawk mai. I awmdan hi a mak ka ti, a changin min ngaihsak em em a, a changin min huat hmel leh em em bawk si. Ka hrethiam thei lo che, Ti sapin ka thil ei zawhna chu peih tumin ka che sawn dawn a, min man bet chawt avang chuan ka hawi let rang hle. Khum sirah khan dah rawh. Mut a hun, mut a hun, tlai lam ei tur chu kan chah leh mai dawn a nia. Thenawm lawkah sawn chaw nen a lam thei alawm, tiin min mutpui nghal a. Ti hian awm ang, tiin ka nghawng vel chu a fawp dan dan a. Chu chuan min ti thaw hak mai. U Dennis, ka tih chuan rawn dak chhuakin min en a. Min hua ni lawm ni? Tinge hetianga ka laka i awm tlat a? Ka thinlung hi infiamna tur a ni bik lo va sin. Duhna i tilang dawn a nih chuan dawt tel lovin ni rawh se. Mihring thinlung hi infiamna tur a ni miah lo va nia. I rilru tak min pe thei dawn lo va nih chuan ka lakah beisei awmin awm tawh suh. Ka thusawi avang chuan a khi sak a. Ka khabe ah chuan rawn vuanin min kuai dak salh a, enge a tih tum en chuan ka ngai chang ran a, En teh, mipa, mahni tawka pa inti ve tak ka ni a, tu thinlung mah hi infiam nan hman ka duh ngai lo, ka tum bawk hek lo, ka sawi fo kha ka duh che a, chu duhna chu ngaihtuah chiang lo va, tuiso liam puat anga sawi mai mai lah ka ni hek lo, he ka thusawi hi Khi ni en thulh ngai lo leh mihringte bum ve ngai lo tu ang khian a rin tlakin a thutiamah a ding nghet dawn tih hre reng rawh, ka hmuiah chuan a rawn fawp zauh va. Chutah, ka huatna che chu duhna in i thlak te pawh a niang. Hma hun ka sawipuiin ka tiam thei lo che. Mahse, tun hun hi kan pahnih hian hlim takin kan hmang thei asin. A tira kan bul tan dan a fuh lo a ni mahna, a laihawl atanga her remin A tawpa inkawp fu tak ni turin bul tan ang hmiang. Baby, ka ta ni la, ka fate nu ni ta che. Rilruia a rawn tih chuan chhan dan tur pawh ka hre lo. Ka hlim bawk si, ṭah nuih hak chuan ka bu nghat nghat ringawt. He kan bul thar ṭanna hi hlim takin hmang dun ang hmiang, ka ta i ni ang a, i ta ka ni bawk ang. Hmana keimah chu kalsanin duhna thar ka neihna thinlungah hian ka lut dawn a ni, tiin min fawp zui a. Ka lo chhang let ve nghal vat. Zei zet chuan a chet zawm a, a kut ti che a ka taksa tih phur tuma a chet lakna chuan hna a thawk chiang hle bawk. Ka nunna hlimna thleng thar chuan ka taksa pawh chu a ti phur sar mai. Duhthawh zet a che dunin a ngelte dan ngai loh ramah chuan kan thlawk dun ta delh delh a. Ka mut chu rawn chhuakin min kuahtu taksa kuah let chial chung chuan ka muhil zui a. He thil hi mumang mai a ni a, ka natpui tawh loh hram ka beisei. Harh tawh rawh, I mutui mah mah dawn tlat, thil ei phawt ang, ti a ka biang vela a rawn phun sar sar leh a hmuia min nawr dan dan tu avang chuan peih lo zet a mengin ka en kar a. Min nuih sakin min pawm tho nghal nawlh chu ka rak that mai. Thawmhnaw ha ang, U Dennis thawmhnaw, tiin ka rak nghal chul a. Nui hawk hawk a min dah thla in ka panty leh bra vel chu min rawn pe a, rang zet chuan ka ha nghal sawk sawk mai. A shirt chu ha tura min tih tlat avangin ka ha a, ka mal a khuh thei vek nia. Kan in upat hleih bakah amah a lianin a sang bawk nen ka tan hak tawk ngaihna a awm lo reng a ni. I inhmeh lutuk, ti rawh le, eitur chu ka be tawh a an rawn dah vatin ka ring, tiin room atang chuan min chhuahpui a, a sawi ang tak takin Reilotea kan chawi tur vel chu chawhmeh tui hmel tak tak nen chuan an rawn dah a, a rim ringawt pawh ril a ti ṭam nghal rawih rawih mai. Tho phang e ti lo chuan ka ei ṭeuh nghe nghe a, U Dennis pawh chuan keimah zawk chu chawhmeh chu min pe mawlh mawlh a. Ani erawh in muang chang hian a ei thung. Ka thil ei hmanhmawh lutuk chu ka hak a, ka khuh nghal bawrh bawrh chu tui min pe a, ka hnungah chuan a rawn beng dat dat a. Ka sir lam chhuatah chuan ka thil ei ho chu ka khuh zawng chuan an chhuak fai vek a, tui min pek takah chuan a zia awm ta chauh mai. I hmanhmawh lutuk a nih kha, muangchang khan ei rawh, khatiang kha chuan i hak hlum mai dawn asin, tiin ka chalah chuan dawmin ka hnungah chuan a la chul hauh hauh a. Ka ril a ṭam alawm, ka tih chuan a nui suk a, Umm, kha chawhmeh pawh la tam kha, mahse muangchangin ka tih kha aw, Tiin a thutnaah chuan a thu zui leh a. Kei pawh chuan muang deuh zawk chuan eiin sakan hmarcha vel nen tui nei deuha an siam chu chawmin ka si hlak hlak a. He dawr neitute hian ei siam an thiam viau a nih ka ring. A tui emai. Dawr thenkhatah hi chuan a hming mai mai hian an siam a, sum hmu tho si hian a tuina a awm ngai miah lo. Chaw ei kham chuan kan thawmhnaw ken tur ang ang chu inkhungin kan buai ve hle a, a ni lah in a thawmhnaw tur chu ka duh duh min thlan tir tlat leh nghal. Khua chhe bawk nen thawmhnaw lum lam chu ka thlan sak a, June thla leh July thla hi chu ruah hi a sur reng emaw tih theih a ni. Lei min velin min dan loh hram ka beisei. Kan insiam zawh chuan pawn lamah chhuak lehin room pakhatah hian a lut zawk a, a rawn chhuah leh chuan zungbun bawm emawni chu rawn keng chhuakin min rawn pan a, a hawn chuan zungbun ni lovin thi a ni tih ka hre nghal. He thil hi ka nu ta a nia, ka hriat rengna awm chhun a nih avangin ka dah tha reng thin. Ka pa hi ka pian tir atangin ka hre lo hrim hrim a, Ka nu khan min enkawl lian thak bawk. Thlai te zuarin a theih ang angin a inhlawh a, he thil hi ka pa laka a hriat rengna neih chhun tiin min hrilh thin. Ka pa hi Aizawl mi hausa fapa a nih thu chu min hrilh ngei a, mahse la zawn ka tum ngai lo. Ka nu nena min kalsan duhtu khan zawn pawh a phuin ka hre lo a ni. Ka nu khan rethei takin lehkha min zirtir chang chang a, amah avanga tun hun hi thleng ka ni bawk. A thusawi chu ngun zet chuan ka lo ngaithla a. Tunah hian he thi nangmah inkawl la ka duh a ni, a tih chuan ka en chho ha a. Ka thei lovang dah tha zawk rawh, i nu i hriat rengna leh nghal, tia hnar ka tum chu min hnawn luih tlat avang chuan ka rem ti ta nge nge a. Amah ngei chuan ka nghawah chuan min awrh tirin min en vang vang a. A hmel thu tak ranah chuan enge a ngaihtuah ang ka hre hauh lo thung. I inhmeh lutuk, ka nu hmel nangmah hian ka hmu thei a ni, a tih chuan ka nui sei ringawt. A tuk lamah chuan kan kemna tur Reiek tlang lam pan chuan kan kal a. Khua a chhe bawk nen tlai lamah a tlang thlengin thing hnuai ni se. Mahsela tlem fai deuh laiah chuan tifaiin tent chu kan zar mawlh mawlh a. Rain coat kan ha bawk nen kan huh lem lo. Kan tent hi tlemin a changkang deuh a. Kan hman thin pangai aia lian bawk. Dennis-a chu pui ve zelin kan kilh ngheh zawh chuan kan bag vel nen chuan a chhungah kan lut a. Silpawlin kan tuam ve bawk nen anni pawh an huh hauh lo. Inphawrh mawlh mawlhin kan inrem tha a, Dennis-a erawhin a raincoat chu ha lehin silpaulin nen chuan kan tent nen rawngbawlna tur hmun zar zawmin a che leh mawlh mawlh a. Gas thuk te chi kan keng a, kan inkeng chikim viau mai. A zawh hnu chuan rawn lutin a inthlak a, mutna tur chu kan phah sa thlap bawk. Ruah chu a su reng bawk nen engmah tih theih hek lo, card dengin kan nui dun hak hak a. Kan peih tawh loh hnu chuan mulumin a taksa ah chuan min kuah bet a, ruah sur chuan a ti nuam zual a ni. Rei lo te a ka muhil zui ta sak sak a, ruah a sur tawh hi chuan mut hi a tui duh a nih hi. Ka taksa rawn za chiai chiai avang chuan harh chhuakin ka meng chhuak vat a, Dennis, sexy zet chuan rawn nuiin ka kut chu ka lu chung lamah a nawr bet a, kan tawpna tur chu ka hre chiang leh ta viau mai. Ka duh lutuk che, thaw hlap hlap a ka mut hle hle lai chuan a rawn ti a. Nui sakin a kawngah chuan ka kut rawlhin a thin khuar laiah chuan ka bei vang vang a. Movie te en dunin kan pahnih chiah awm kan nih avang pawh chuan kan boruak a nuamin kan inngainatna pawh a zual tih ka hei lo. Inhau lo leh inti thinrim miah lova awm chu a lo nuam tak zet e. Rawng te chu bawl dunin kan sir vela rannung leh sava hram chiah chiah te, a kha tawka ramsa te nau deuh rawn hram hriat tur awm te chuan a eng emaw ti hahdam thlak phian mai. Kan awmna hi chhum an zing deuh map a, keimah chuan awm ila ramhuai awm duhna chi tiin ka hlau viau ngei ang. Mahse Dennis nen kan nih tlat avangin ka hlau lo mai zawk a ni. Enge i thil ngainat ber? a tih chuan Sa, ka lo ti rang lutuk chu a rawn nui hawk a. A nih ka ring niminah khan i ei hnem emai, naktuk chu khua a that deuh leh. Kan chheh vel hi kan fang ang chu. Ruah a su reng bawk si. Chaw ei thuai ila kan mu leh mai dawn a nia. Mu tluk tluk ila ni mai lawm, a tih chuan ka nui ve hak hak a. Hetia a awm hian a ngainat awmin a bula awm nuam ka ti. Chuan amah hi a hmeltha zual sawt te hian ka hria. Mipa dangte anga min tawn hluak hluak te a ti ve lem lo va. Mahni infak chiam a tum hek lo. Hengte hian amah hi a ti pa zualin ka hria. Kan tunlai khawvel en phei chuan a tha mah mah zawk. Kan tunlai media ah chuan hmeichhia aiin mipa hi kan lang tam a. Chutah pawh mi chanchin a chhe zawnga sawi leh mi fakna ni lo, a relna thu post thlir an ni. Tuai ang lek an ni ta berin ka hria. U Dennis erawh chuan social media a khawih awm ka hre lo va, WhatsApp erawh hi chu a khawih ve a, chu pawh a lut ngai zen zen lo tih ka hria. Hei pawh hi mipa dang laka a danglam lehna pakhat a niin ka hria. Mipa thenkhat tuai intihawi em em te hian an ngaihnep em em tuai ai pawh a tawng thei leh neih hlauhawm khawpin social media ah an zia an pho lang tih hre lek lovin hmeichhia chu Chuti khati tih an han hmang hi chu an inhmuh chhuah a hun tawh hle a ni. Hmeichhia te pawh chuti bawk, lar loh kan hlau lutuk hian mi ang lovah min chhuah thin tih hre miah lovin kan life in lar chak reng rengin video pic mak pui pui kan nei reng a. Ringtu ram in ti thil tih atan chuan a rapthlak ta mah mah in ka hria. Kei pawhin ka khawih tam duh ngai lo. Social media hi min ti chhetu leh kan rilru hruai khaw lo tu a ni ka ti lo thei lo. Naute, nei vat turin chet la reng mai ang aw. U Dennis-a aw rawn chhuak thut avang chuan ka nui hak a. I mak emai, tiin ei tur chu ka inbarh tan tan a. Indanna ka ei tawh lem lo va, ka dah bo vek a nih kha. U Dennis-a hian ka ei tih a hre hauh lo va, hria se chuan a thinrim ngei ang le. A tuk zingah chuan hma takah thovin ruah sur hma chuan a tlang zawl lam pan chuan kan phei a, chhum chu kan chung zawnah chuan lei hrul a zam si lovin a inhlawm tap a, a nalh dangdai phian mai. A kham chung sang laiah chuan dingin U Dennis-a chu thla ka inlak tir a, thli a tam bawk nen a vawt vur mai. Mahse thlalak nan chuan duhthusam in a mawi dangdai riau mai. Kan piahah chuan a tlang sang laiah chhum hi tuiluang ang maiin a awm bawk nen ka hnung lam a ti mawitu a atang chuan ka thlalak pawh a ti fuh viau a, kan pahnih chuan kan selfie bawk a, U Dennis-a min ngaihsakna chuan min ti hlim lo thei lo. Hnim vel an huh avang chuan kan thawmhnaw pawh chu a huh thlar a, U Dennis-a chu amah a din tirin ka laksak bawk. Instagram lamah kan pahnih thlalak chu post in kut inkai rial chuan kan awmna lam chu kan pan dun a, ruah sur hnuai kem chu a nuam dangdai phian mai. Ehe hei artui, tiin hnim buk kara lo awm artui tiat a lian lo awm chu ka kawk va a, a va tha ve, chawhmeh ah la ila that kha, a dang an tui leh mai ang chu maw aw? Artui ni lovin ram artui a nih kha, a tih chuan mak ka ti ngei mai. Kei pawh chuan hetianga ar an rawn tat phak ka ring bawk si lo. Ka nui hak a, Mi in min man ange aw? ka tih chuan nui hakin, Min hmuh loh hi, bakah hetiang tui pakhat vang mai mai chuan an man lo tur a ngai ang, tiin a la zui a. Kan awmna kan thlen chuan sava an lo chiar leh nak nak tawh mai. Kawrte tui luahna bulah kan awm bawk nen, tui kan harh em em lo va, bakah ruah tui dawhna a siam chu a tangkai phian mai. Ei tur chu siamin, kan ram ar tui lak pawh chu kan kang a, Ram mi kan ang riauin ka hria. Ka ngaihtuahna avang chuan ka nui hak a. Hnam mawl kan ang e, ka tih chuan a rawn nui ve hak a. A thir bel chhuan chu her remin, hnam mawlah pawh a hmeltha chi kan ni mai. Kha le, hei lo chan teh, tiin tomato leh purun sen chu min rawn pe a. I pha ka reh a, mi ti thip thei hlir hi min tih tir ziah suh. Ti hlak hlakin ka thingphel siam chawpah chuan ka chan mawlh mawlh a. Hmarcha hring kan ken leh spicy sauce nen chuan tih pawlhin ka tem hlak hlak a. A thak tha tak tak hle mai. Bawng sati chu kan hem hmin leh tawp a. Chaw ei kan peih meuh chuan a tlai leh duai tawh mai. Ruah lah chu a la rawn tla phuar phuar zui a. Kan camp chu a fuh nge fuh lutuk zawk pawh hriat a har. A vah chhuah theih der si lo va, Mu tluk tluk mai ang aw, a rawn tih chuan ka lo nui ringawt a. Chaw chu eiin kan hmeihin a zir bawk a, kan thil siam zawng zawng chu keimahin ka ei zo vek ti ila dik ang. I pumpui a va lian ve, U Dennis-a'n a rawn tih chuan mit siai zauhin, Ka hetih vang hian alawm ka chak em em, chaw hi a hrisel a, he em em tur. Ka thusawi avang chuan za tak mai hian a nui hawk hawk a. Chawikham chuan a phone hmangin tunge a biak ni a changin a vin leh hluk thin a. Mu chung chuan ka lo en reng ringawt. A hna lam a ni ngei ang. Ngaihven tha tur a tih chuan ka lo phu zawk a. Ka kut chu rawn vuanin a mitmeng chuan hahdam tur chuan min hrilhin a phone chu a dah zui. Tinge a? Tia ka zawh chuan thawk la hakin kan hotel ah buaina chhuakin Kan sum kawl thenkhat a bo a nih chu. Inven nan bank ah dah vek lovin ka kawl tha thin a, a tih chuan ka thu chhuak a. A va zia lo ve. A bo tam viau em ni? Kan haw ngai mai a nih chu, ka tih chuan lu thingin min kuai mu leh a. An la let tawh. A rutu pawh man a ni tawh bawk. Ka assistant in a lo ching fel mai ang. Ka sawi ang khan ni thum tal kan awm ang chu, tiin min rawn fawp zauh a. Chutia a sawi takah chuan ka thaw ve huai mai. A laptop ah chuan movie en dunin kan titi pah sap sap a. A naupan lai chanchin vel an retheih thin zia a sawi te chuan ka lo ṭahpui leh hlap hlap mai. Amah zawkin min la thlem zawk zui a, engtin nge hetiang dinhmun a thlen theih ni? A ropui takzet. A rang ka chak thi min awrh tir chu ka khawih zauh a. Ka nunna chan huamin ka veng him ngei ang. He thil hi a tana a hlut zia a chanchin a sawi hian ka hre chiang a. Chuvang chuan ti bo mai mai lo turin ka veng tlat bawk ang. Nang ve le, i chanchin ka la hre tam hauh lo, a tih chuan ngawi rauh rauhin, Umm, kumkua ka nih thleng khan helamah sul ka kal a, chuan kum sawm ka nih atanga nikum thleng kha chuan Pune lamah ka zir thung a. Ka nu hian kum 60 ka niin min boral san a, ka pa hian min enkawlin min tihhlim a tum hram hram thin. Buai chung chung khan ka tan hun a insiam ziah thin. A ni anga pa tha hi an awm tawh kher lo vang. A fanu hlim nan khan a theihtawp a chhuah a ni ber, tiin ka nui hak a. U Dennis, Inchunga thil thleng kha kan tih luih a ni bik miah lo va sin. Kha zan khan ka pa nen kan intihlim a, kan haw tlai bawk nen ka pa kha a lo fimkhur lo deuh va, ka tihpalh tak zet. Keimah avangin i hmangaih chan a, ka pa hi ngaidam rawh aw, tiin a tawp lam chu ka tap titih a. Shh! Engkim a tha vek e, inthiam lo tawh suh. Jane-i chu a boral tawh a, a rawn kir tawh dawn lo. A aiah nang ka nei thung che alawm, ka kalsan ngai lovang che, a tih chuan ka nui hak a. He pa hian a ti mai mai nge ni anga thu dik tak a sawi, chu erawh hunin a la hrilh ang chu. Chhunzawm leh tur.